Sam Somkwa pakhat na sungnung berabi ruk na huna oma chu engkim ti the lima chuan om rengang lalpa chung thua chuan ani chu ka in humhim na le ka kulpui ani a ka pathian karina chu ani kati ang ani chuan thangkam tu thang laka le hrithalo tak laka chuan a chan him don che ni a thlain a khuang chia a thlanhuaya chuan itlulu tang a thu tak chu phote le pholian ani zana thil rap thlak chu i hlau lovanga chuna thal lo leng thin chu i hlau hek lovang thim hnuai hri leng thin chu i hlau lovanga chun lai thil ti thathin chiat na chu i hlau hek lovang i sira sang an tluanga i ding lama sing an tlu bokang nima sela nang chu an hai lovang che i mitin i enanga mi suak sualte rul na chu a muin i mu chawang olalpa nang chu ka in humhim na in si sungnung ber chu i omna ni hmanga thil thalo reng rengin atok lovang chia fi re reng point i puan in chu aron nai hek lovang i kongtin renga humhim tur chein i chung thuwa zong awantir ko te chu thu a pedon si a an kutin an do mang chia chuti lo chuan i ke in lung i chui da ange sakei bak nei le rul rial chu i rapanga sakei bak nei wang lai le rul pui chu i chil nekang ka chunga a hmangai na nga tlata wangin ka chan himanga ka hming a hriat awangin hun sanga ka hlangang ani chuan mi kowanga ti chuan ka changang ke chu amang an lai chuan a hnena ka omanga ama chu ka chan himin ka choi moyang dam reina in ka tilung oyanga ka chan dam na chu ka hmu tir bokang